ole chi bai le ve kule man na hian magic rama chuan nula mel thatak mai olive chu a oma ahmangai berin aril ru hliam saka wangin jil runat na thuk tak anei to a chumi wang chuan mi pa tu ma arin thei to lo mai ba ka mangai na chu a tak tak po aring to lawa ama chu nula mel thatak le hausa tak ni in tlangwal te duron ni ma se nula anga omle pasal nei po atum talawa in be thiam mei che huai sem le chak tak alo ni ta zo ka ni ma se chu ti chung po chuan mi patam takin an la du em reng thawa akal na lama pianga chuan aril ru ne tumin an zui renga ma se olive chuan chete po in angai saklawa tu ma chu aring thei to lawani mi in ngai zong le nu pahlim tak a mu chang po in olive chuan anui za thin hle a in mangai na khan eng chen nge adayang o khovela hian mangai na a tak tak hle nem ti in ama chuan atong mul mai thina ni olive te chen naram chunga chuan doi thiam chual tak mai lin dai chu a oma olive ril ru chu na taka hliam ani le mi pa tu ma aring thei to lawani ti chu lin dai chuan alo she ve a chu thil mang chuan olive chu man tang kaya thil swal ti tura thlem thluk atum ta a chu thil ti tur chuan olive ne na chuan akal ta ani olivia in linda ya lo mu chuan makati hle a linda heta hian engei lo ti min be idu em ni alo ti a lindai chuan alo changa tite olivia chutiang chuan ngai lo te pui tur che in kalau kal zo ka ni ril ru hliam na sa tak in nei ti le mangai na hi iring thei to lo ti ka sia a idu pho chuan i thin lung kha ka char sak thei che nia chutiang ani chuan mangai na i tlulu le to ngai lawang chumi hun chung chuan ke in i thin lung chu kalau zir chiang do na ni chu tha i ti em a han ti a olive chuan lindai ne na chuan engtin mo ka thin lung ka pe che ni chuan ka thi don ti na ni chu ani ti ro chutiang chu karim ti thei ilo ring reng em ni ti pa in lindai chu akal sana ma se lindai chuan kalsan mai chu alo tum lawa olive chu a zui zela min ngai dik lawani kha olivia i thin lung chu ka char mai chau don alom i shisel na in atwa don reng lawania mi tu emo mangai dan i thiam le huna i thin lung chu ka pekir le angche atia olive chu a han in ngai tu awanga tu ma ka mangai le tu ngai don lo ti ka chiang hle si a chu wangin ka shisel tha rem don thote chuan ka thin lung hi ka ui be tlat angai chuang hle ne mole ani chuan ti chinila apoina tur omin ka shilove ti in angai tu a lindai ne na chuan ole karem ti e ti in ashila ti chuan lindai chuan phur takin doi a han chama chu vele chuan olive taksa tangin a thin lung chu alo thlok chuaka zoi muangin lunga achanga chu lindai chuan lola in a char thata a adu anga thil ati theita ka wang chuan lindai chu alung oi hle a olive ne na chuan ole aro puye tu na chuan ahma zong a in ishi selin ichak zual sot don ani ka hero van nei na tam tak dongang che ati a hlim takanui or chungin abo le ta ani thinlung ani tak lawa chuan nula huai sen tak olive chu alo dang lam zauta a kholaya akal lai te chuan van duaina tok pui ngai em te po chu akal san ta vel mai maya ti chuan olive chu mingei om le ngai nat om lo tak alo ni chawa tu man chian atan po an du lawa an injo pui taka chuan a chia hlo te nen chau an chenga tu ma hlo tu le ngai sak tu po anei to lawani ama ero chu ti chung po chuan olive chuan a dan chu nuam ti in alung oi hlia maya khovela mi hlim bera ain ngai hialani ma se ama chuan chu tiang chuan in ngai ma se akal na lama pianga chuan ama khungai mel taka mi ten an en thin chu a she thiama chuan a ril ru atinuam chi alo dewa voi khat po a huan chunga len ko lain a chia hlo nula pahnih ten a chan chin an lo soi lai mek chu awa she fu a pakhat jok chuan a thian nu hna chuan ente kan pi chu in ro pui taka kho sama se pasal ani si lawa chu wangin ko har takin anun a manangai tho si a khongai thlak e mai ati a chu thu chuan olive beng a ver hle a tu ma mangai to ngai don lo mai la pasal ni te chu thil har sa ani chuang hleinem du ni ilami patam tak hi ka zuna ka waitir vek theyang chu pasal tur mi thatak
mi in an chung en lar nge mai ka nei don ani chu tiang ani chuan nula tam takin min thik ngotang ole ti dan tur ka sia e ti in ain ngai tua phurna sa hle a Olivia in pasalata na nei tum chu Jasona doi thiam tlangwal mel thatak miza tak chung ko fapa ani a ama chu nula laka pu alakin mi ngai ven a hlo hle ani Olivia chuan Jasona chu hmanga imia lo ma se mi chung en ani thenan pasala ne nge chu atum ru hle a chu wangin Jasona chu thlem thluk dan tur angai tu char char mai ani Jasona chuan ahma tang rengin Olivia chu alo ngai ven ru reng to alo ni a Olivia in amit mei amu ta ka wang chuan alumin mak alo ti hle choka ti chuan an panhi chuan an hanin zui chan ve ta a ma se Olivia chu mei chinel lo le ngei takani ti Jasona chuan a she thei ngal wata chu chuan a ril ru ti buai hle a Olivia ang hi chu kala tong ngai lo reng reng ka hmangai ngal der to le ngala engtik nia emo chuan ka hmangai na hian a hne in a thin lung min la pek ve ngei ka ring tlatani ti in angai tu a chumi hnu tang chuan Olivia ne na anin mu changa piangin a ril ru hne tumin a thei to pin chan ala a ma se chu ti chung po chuan Olivia chuan Jasona chu ala hmangai thei chuang tlatlawa chu chuan Jasona ril ru ati buai le ta hle maya ka thei to ka chua chung po in enga tinge Olivia hian min la hmangai le tlat lo mai le kalaka hian thuruk thup ane ani mai the ani thil enge mukati angai ani hi ti in angai tu a chu tianga angai tu anu chuan Olivia chu amang tha a in lampana akal vele chuan azui ruta a Olivia thuruk chu enge ani hriat nge atumani Olivia chu a in lampana akal mek lai chuan ain ngai tu aneu newa Jasona hian kalaka ajil ruput mang hi min hria tira kajil ru ne atumna sa hle ani don hi ma se chu tiang ril ru chu kapu ve der silawa hei hi achan chu doi thiam linda in ka thinlung akol wang kha ani mai the ani ati a biruk na tang chuan Jasona chuan Olivia thu choi chu alo hria a mak ati hle a ani chuan doi thiam lindai chu khoya po omse ka zon mu nge angai ani anne na tang chuan Olivia thinlung chu kalakir nge nge yang ati a chuti lai chuan Olivia thinlung linda in ada tha chu chesonin atuam tu lungte chu akhichata chu amu chuan lindai chuan mak ati hle a hei hi a omzia chu Olivia chu hmanga ina atlulut le me kani ma se ka thil tumber po kala ti hlohling si lawa a thinlung la tur hian local ta se ani chuan ati mek lai chuan akongka chu anron soi ri dot dota chu Jasona ni in lindai chu a awa linda lo chuak te mu che ka du ani ati a lindai chuan tu nge ani hria tumin pona chuan a chuak wata linda i a mu rual chuan Jasona chuan alo be ngal zunga linda i inyang mo ke hi Jasona Olivia bial pa kani e a thinlung lakir turin heta hian kalau kalani khonga in min pesha mangche atita a Jasona chu chang mai lovin lindai chu ain ngai tu awang wanga kalaurin dan chi ani ma se hetiang te thu thi chu kalau be se lawachin mole ti in angai tu a ti chuan Jasona chu achang ve ta a ole ishe tike chu adikalom Olivia thinlung chu ka pekir nge yang che ma se ri lote min lo ngak lok ro o ti pa in a in chunga chuan alut le ngala Jasona huwa chuan fil om takin langma se ani na taka chuan lindai chu a thinrim em zoka Olivia thinlung ada tha chu ala a doi thalo tak acham nana pona chuan aking chuaka eng ma thleng lo ang mai in Jasona bula chuan a om le a Olivia lung chu pek pa in kha le la ta che Jason Olivia taksa ida le nan chuan magic ol samte chau I mang don nia ti in ashilta a Jasona chuan doi thiam sual thu choi chu oin lom takin a hmangai Olivia lung chu ala a Olivia muturin akal ta ngala anne na chuan lindai ne na changa alung alak le dan chu hlim takin asoya Jasona chuan asoi zom zela Olivia ilung hi itaksa kada le sakdun che ni ti chuan ka hmangai na che hi ishithiamin min hmangai let ve to nge yang ati a ti chuan doi thiam ve tho anyangin Jasona chuan amijik mangin Olivia lung chu ataksa ada let sakle ta ani alung ane le nu chuan Olivia chuan Jasona hmangai na chu she thiamin apom ve ta a an pani chuan hlim takin anin kwa ta vong maya
Olivia in a hmangai na alo pom ve ta ka wang chuan Jason a chu a hlim hle a Olivia chu kwa pa in alom thu a shil mol mola ma se thok le khata chuan Olivia mi zia chu adang lam le ta thut maya a hma luka a dan nen chuan mi sang hlak ang mai ani a mi tu emo in an thunun tlat ni in alang ani thil dan chu Jason a chuan a she thiam lovin a shil hai hle a Olivia chuan rap taka mel chungin anam sok soka chu po chu du tok lovin angun nam a phor chuaka Jason a chu atin taran maya Jason a chuan Olivia du tok te eng thil nge mo iti tak mai le thil diklaw a om chiang ani ti in a au chula Olivia chuan a thu soi chu she om po in alang lawa thinjim mel taka Jason a chu mel chungin be tumin apan zela angun nam chuan avai ta pop pop mai ani Jason a chu alo in veng zela ma se Olivia chu a beilet ve du mi alawa tlan chiat pa in a au chula har chuak te Olivia Jason a kani hi ati a ma se a thu soi chuan om zia anei lo hle a Olivia chuan ala be zel thawa Jason a chu thingkunga nam betin angun nam chuan a chuk tu ataran mai ani Jason a chuan thil om zia chu a she thiam ta a Olivia chuan doi thiam an chia dungin thunun tu anei ti a shia a Olivia chu a beta a Olivia hetianga I om chan hi ka shia ani doi thiam an chia in a thunun che ani hi kathi ni chuan Izalen thei ka be seya chu wangin itana thi chu ka she love Izalen na tur ani don phot chuan in chirna nei mi alovin itan kathima yang adita a athu soi chuan Olivia ril ru chu a khoita zok maya a thin lung chu che in atuam tu lung chu a ke ta a chu vele chuan doi a ta a om chu alo har chuaka Jason eng thil nge kan ti hi kalung hi enga tinge analu tukania thil engi modang lam tak a omani atia Jason a chuan alo dom fata thingkung heng chuan amutir te te a lau thong mia chu Olivia eng thil nge ni kan en fiange atia a magic mangin Olivia chu a han endik wat wata jeilo te a chuan Olivia lung chu Linda in adak magic mangin alo la thunun jeng ti chu a mu chuak ta ani Jason a chuan a thil ria chua chu Olivia chu a shilve ta a Olivia chuan I magic mang khan ka thlarau hi thinlung kho vela ida theyangem doi thiam chualin dai chu bein ka thinlung chu kala kir le don ani ati a chu thil ti chu Jason a chuan a she in alungai hle a ma se Olivia in angin na sat em awang chuan arem ti ta a ti chuan aduang chuan ti sakin Olivia chu doi thiam lin dai muturin thinlung kho vela chuan akal tir ta a doi thiam linda ya mu chuan Olivia chu a thinjim na sa hle a thil engkim chu a she thiam vek to boka lindai chu abia a hetiang thil thlentir tu hi nangma vek hi elo ni mo min thununin Jason a min ti hlum tir ituma kumkhu atan thima min om tir itumani ti in thinjim takin asoya lindai chuan in ti thei takin alo changa ni e adikalom nang hi ka thun huaya da che in chia hlo thil ti thei tak ka nei mai don chia ka juang man na chu a hlo rin chep to lain I hmangai mi mol tak khan thil engkim aron ti buai ta vek ani hi ati a ti chuan thlarau pahnih chuan anral thuam chu hmang ve ve in Olivia thinlung kho vela chuan na sa takin anin beita a magic chak tak ania wangin lindai chu Olivia tan hne rual ani lawa chu tiang chu ania wangin hun enge mo chen anin be hnu chuan Olivia chu a che hlei thei talawa leya chuan atlutareng maya lindai chuan anui zat hle a engtin nge be po min be ngam zo min hne ngai chuang lawang ti in Olivia chu adeu so vela pon lama ve thung chuan Olivia taksa dan chu ain thlak dang lam renga wangin Jason a chu amang ang hle a achangin me al ang mai in asa hlu a achang chuan vur ang mai in avot khong vek mai boxi a Jason an a enjeng lai chuan zoi in ataksa pumpui chu vurin a khu ta vek mai ani chu chuan Jason a chu atimang ang zwal hle a hei chu a thalo tak zet ani hi tuna hian thil engemaw ka ti wat anga yani ati a atana hlom tur le sheom ator tur po poisa lovin Olivia taksa chu akwata a taksa kal tlang chuan Olivia chu chakna ape in ati har thei don ani Olivia lung chunga ve thung chuan anin be na chu atop nai to a lindai chuan Olivia chu a hne to a chu wangin ain ti thei hle a
atopa chuan hne tu kan le ta ni hi kumkhua in ka thun huaya I om to don ani ti in Olive chu atong elvela ma se thok le khata chuan pon lama tangin chakna na sa tak alo luta chu lindai chuan makati in achi aina sa hle a nilo engthil nge thleng hi ti in mang ang takin a au chula Olive ero chu alo har chuakin a chakna te chu alo pung ta deuh zoka angun nam al hlua chu a han le kanga hei chu jason a thil ti ani chiang mai min tran pui ani hi a chakna na sa tak chuan min ron thuam ani ti in hlim takin a au chuaka thil omzia a hria hnu chuan Olive chuan a hun thane chu bo pel atum lo hle a angun nam al hlua nen chuan lindai tal boy lai chu a beita thut maya lindai na tuar chu a che rong maya thok le khata aralta a Olive te ti boy le to lo turin kumkhua atan akal bota ani doi thiam a botak hnu chuan Olive taksa vurin a khu vek chu alo kyang ve ngala a taksa chu alo lum le chanta a ti chuan amit alo menga a thinlung anei le ta ka wang chuan jason a hmangai na chu a she thiamin ama po chuan a hmangai ta em maya an pani chuan hlim takin anin kwa ta vong mai ani chumi hnu rei lo te ha chuan nula huai sen tak Olive le a hmangai dik tak jason ate in ne na chu ro pui takin an loma chu ta tang chuan Olive chuan hmangai na dik tak a om ngei ti chu a hria in a hmangai laka chuan rinna anei thar le theita a ti chuan an nupa chuan an dam chungin hlim takin an om dun ta zelani